ole tun tuma hian zoram khovel thang khok rum khopalar kan soinin theilo pujem sa chanchin ano panlai atun manun le asol chaudan velte ama nge na soi bel chale pai ommi alovin kan lo chiar chuak don ani naupang kum tlemte pol khat pol ni pol thum kani chaw tang khan pathian khongai na kalo chang na sa ma se kha karil rukim lo wang le keima pian zakim lo wang ka ngaya chuwang chuan pol thum kani atangin petrol kanim chana ama chuan mi zakzum em mai hi kania pulpita kalonte stage performer pathian thu chang taka kalo soite khang kha ka in mu to thina ni chu karil rukim lo wang le keima mi hring pian zakim lo wang emo kalo intia nu le pa te po hril mi alovin chutiang ang chuan hun kalo mang thina ti chuan pol thum kani vela khan are theina tur kha ka dap reng ani ti chuan meizel ka zuk rukin alo re mai boxi lova engtin nge are theyang o katia nu le pa le midang ten an hriat ka lau boxia ka u le naw ten an hriat ka lau boxia ka zakzum ro pui boxia den right kha o ama sabera chuan ka pa hian in bullet hi anei vea thina na chu anei ma sapol po anianga khozola chuan chumi den right rim ka han hriat chuan arui thei karing tatlat mai ani ka va hnim ta lapua in ka hip chuaka chuan ka hnim ta arui thei ta ti ka hria a chuan khatia ka rui chia khan kha ka har sat na kha bauta ani ti chuan den right nim reng kha chu rim te lo na sia thana te lo chuak theya a tha kha ka ti lo le a den right kha aron lar khan ka hnim le ta a ngoro den right kha hnim to ang khan in soya ma se tuna hian den right kha aron lar khan den right kha ka hnim le a atia athil lo nim to kha den right ta thlak anga soya ni mel bullet te kha soya wangin petrol en zok nge yang den right kha den right boka thlak thu om lo ole chia chun zom leang ma se karin ain den right po kha lo na saviau maya chuan zuwa khan katlulut ta ani achan chu stage ate pulpita te pathian thuring tak takin kalo tlang au puya chuhun lai chuan pathian om ti po ka hrelo kanu chuan pathian chu lam renga atong trai renga ma se a om hi karing mi alova angai dan abia kangai maya min lungpuyan bia an chong traya roman catholic phei chuan milim tian anan koka khatiang maya khan kangai ve maya chuwang chuanin no pangte polthum ka pas tira tang khan zu christmas a ka intranta ti chuan zu boya chuan ka tlulut chhota ani zu ka ina piang khan kha thil kha abo thin ani mi bula te khan ka wazak theilo ta a ka wati ti ngam ve thina ama chuan khamia ka in mi alowa kanam ei lo chuan ka rui lo chuan iti mayang mi bula ka in thlasung ngoi mi anhan in fiama min han fiam ve po thlan tui luang zoi mi mihring kha kania chumi chu are theina tur kha ka zong top mai ani ka mu reng awang khan mi anglo ni anga ka in ngai ru reng boka tuma hne na ka share ngai box si lova nu le pa the han share tur khan chutiang in hril na chang ka she box si lova are theina tur kha zu ani ti ka hriat khan alai chi kha zurim re na ni ti ka she boka den right le petrol chu nim talovin zu chu ka ina alai chi hi ka pai renga ka ei renga min zu ka inani ti an hriat lo na turin chutiang chuan ka khosa thin ani mi hriat khopin kalo sual chhota ma se ka za zum em awang hian mi te vati boy thei turang khopa ka sual na kha min hlia khu ani ka za zum na khan min ngame man ti chuan ngoi reng zel ngam love soi ngam ngai lo chutiang khopa zak zum chu kania me cheno pang mu chuan lai ngot thin khatiang kha kania sang kha zakwa som kwa panga khan ka piang thara ti chuan som ko kumbor vel no pangte kalani lai khan som ko kumaniang chu som ko nge riat sari bor vel aniang kalano pang khop mai no pang tak chai hian min la chai ani kanun hi be dong em a maro chu ka lekha bo ka zia zok ang khan thian thatak mai kha ka chara ke ni nga ya chuan thian thania chu pamoya kan ti mai thin khania barmarama tang lo chukla khamo ani khan in veng tin atang khan mi panga mi paliang kha min hroi khom thin ani an mak zia mai chu khang hun lai khan ka hre thiam mi alova den right an hi wanga van kan ena ti hian chum om dana tang khan om na kan hre thei thin
ti chuan den rai kha ka han hnim ve le ta a khatia kan han hnim khan chhuma tang chuan om na kan hre theya kan panga paruk pasari khan buk kan siama ta chuan kan in mu khom thina kholaya hian kan in kom khom ngai mi alova kan kal dar thina ni mel hriat angpon min en su ati tlat thin wangania kan in kom ti po khozol khuwa khian an hrelo topa kung fu thiam deuh mai ania ma kha zirte po min zirtir na sa a ti chuan som ko kum nge riat sari nge riat ka chiang talo ka soi sual chuan eng po ni selal pan min ngai dam se ka chiang to mi alwano pangte kan ni inania ta chuan thil ti theina nei kan chak hi mo thil ti theina tleirol ri ro chuan in sual thiam em te kha kan chak ta ni tin mi aya mi bik ni du na thinlung te kha kan lo chak ta a ta chuan ka thian pa kan u pamoy hne na chuan I thil ti theina artui en ke pop te hi nangma mi da tanga chuak doi ani lo ti kan ring maya innek nat zia te po kan ria tin balu te min suan tira tikhan kan zen thina ni khang te kha zen huai em ma se kut kha na ve ngai mi alowani ke ni te pon kan vati ve thina ma se tu ma hi vati ma sa ve ngai su ti hi min zir tir dan ani ta voili voi nga velan nek cheu chuan kangam lo che min ngai dam ro in tianga avoi sari vel na chuan in thei patop in chuang ti hi min zir tir dan ania midang chuan sual lutuk min tianga ma se sual filor em anga ka om kha ka hrilu tuk lova kung fu min han zir tir khanuam ka tilutuka ti chuan mak kan ti em thleng khan thil kha ti thei ani kong khar te ti hian ko ka a in hong rop mai zel I kung fu thiam na hi chu ka hre thiam maya kan pasarin mola du to ka khoinat kan tumpon kan khoina theilo min bum char thei ani ma se khatiang kong ka mi ta la te an kok wang a in hong ringot te tin mak em mai chu artui varu ro atia kan thian papakha chuan artui ruk tur alo nei lova ani artui nei lo laya ke ni kan lo nei si kha azaka chuan mi artui awa tham ru ani mi artui awa tham ru kha akut kha tian atia awazena he hi mi artui ru in artui iru lo da le ro ati mai ni khatiang khopa thil ti thei kha ni awangin ke ni po khan kan chak ve ani chuan khatianga thil ti theina nei ve kan chak ve wanga aru ka committee kan nei te po kha alo hre ve zel ani chuan kan zot ta thut mai voi kha chu hei kung fu I thiam ziale innek na ziale I thiam ziate a in vor vir atlumia lote sai gula tanga in vor vir tlumia lova chuang le chat thin te mo khang kha kan hmunem em ani ke ni chuan midangin an hmu lowa kha a in shaw thina wangin ke ni chuan kan hmu thin ani chu kan chak ve em ta ni tala an ko ka in hong ringot te kha heng hi chu doi ani ti kan ria I thil thiam hi chu atakani ti kan ria ma se heng tala I ko ka in hong te trin pani kan huanga I ko ka tian I choi phea kan bula I ron hun te hetiang hi ang thil ti the na nge tin kan zot ani ta chuan anina min chan na chu aming chu Lucifer ania tia Lucifer ming po kan lo hrengai lova ke ni chuan Lucifer naw te jinga mi chu kan ko ngam om chunania Lucifer ko chuaka thiam thil in zirtir tura ko chuak ngata dam chuak an om ngai lova andam chua pon mi ang lovin an chuak thina andam chua pon kut ke kim lovin an ron chuak thina chuwang chuanin Lucifer hi chu ko chia kan ruat lova anaw te hovin Lucifer kani an ron ti thawanga ma se an ni mi alova chu ho chu thil ti theina kan dil thin atia ani le engtin nge thil ti theina chu in dil thin kan tia kan zot chik zelani ani chuan min rin tok emawang khan in soimi alowang tiro atia o kan ti zela ar thi sente ui thi sente mi hring thi sente khang khan in thoi tur kha lo nia pale fa pale tharau thiang lim hing ani chuan adik vek mai atia tharau thiang lim mengin in tianga kangeya che katena che in tianga ta chuan arin thoi bunganga vokte po in tan chum mokanga bong po aeng po thi sen nei hrim kha saju te po kha thei vek atiani ma se Lucifer ko chuak meu tur chuan thi sena in bolanga ya tiani mi hring thi sena in bolanga yem tia kan han zo khan ngai love ar thi sen po athaya ma se nangmani in zai thi nge angai ative thungani ta chuan ama chu ko chu thaya ma se cham tur tam lu tuka in zia lo chuan in thengil thenanga in ko chuak thei chuang lawang atia ti chuan kan ziak mayanga kan tia ma se chu po chu min la hril ful lo kha lo nia tu man in thei lawang in hoi sen na pon atlin lawang atiani
zana angaya thla en zana ngai boka ti chuan ngo chung angai boka tin chumi ko chuak thei chu pani pathum chu ka hria ma se kut bung ten an lo chuaka pakhat chu taksa danglam na engma om lo mi ang lovina chuaka pakhat chu a ke tan bunina om mati boka achan chu Lucifer khan i ke tan bung ro iban tan bung ro chuan i dil chu ka pe ang che atia ma se a pe chuang lo Lucifer ko chuak ngam ka hriat te po chu tiang chu an nia chu wang chuan Lucifer chu ko chuak du su in ngam chuang lawang atia ti chuan thil kan zot chik zela ma se soidu lo chin kha nei cheu mai ni i soi vek kan du sia eng tin nge niang kan han tia ani chuan poisa min peka nga yang atia cheng za thum nge kan choi zanga khani ka hre chiang talova chuanin kan thian ho khan poisa ruk tur kha kan zong ta veka ke chu ka pai pathian khoi na zara sarkar na thokha lo nia wangin cheng sang ni sang thum te kha chu ka zumu chuak mai ni tikhanin ka kal le ngal maya zana chuanin ka thian te khan poisa ruk turan nei ve lo wangin ka poisa chu ka pe ve veka athu soi chu kan ngai thla hota ani ole khati zong khalo tok ri se nakina pa chu na kan chhun zom le anga inom chodon chawani sarua ka thi sen manga in bualin ram hnuai ngo chung zan thim jinga huai sen takle pa taka Lucifer a ko chu dan ngai nom takle thil dang ngai nom tak tak pa chu i lo chang don nia